tuna hian Kanyakumari akan omme ka hai avoid hi ni som pathum mani ka birthday ania ka birthday hian Kanyakumari ha sukal ve um ka te Kanyakumari hi India Ram Mawng to ba oma zoom la ya kan mo chu arem chang ema ba nei video te kan siam do na kan thian ho thian te hi lo la ta ram chung ale festival chuan b-roll khan kan la ve kha ron siam don ta mo in lo en do ni hian ka birthday kum som hi pahni kan ni chu ral ve tre to ki ni te pot tre ba ka birthday lom na kan te kan man kha ni ta pathian zara kan dam chawa kum som hi pahni te ni chho ve ta na kum lam panga ye pathian in na shoi te ni chuan video te kan ni lenga kum khat nuwa tang te po ha hamin nuwa jana om don tho ma se nge pathian in min shuai na hi lo me ma birthday thleng thei lo tam takan online kan han thleng thei te hi lo mo mani chu wangin na chuan ka hot to nai ka birthday chu kan mang nuam ve se ni in lo en ve te ni chuan in du le in lo like angai lo subscribe pe don ni ka video dang te video editing hi ma hi ka tui ve de wa wang hian nuam te ka ti ve hai YouTube te ka upload ve mai me into le na en ve do nia hello me lo ha ve sao yeah oh tu hari oh man mo to